Tunchuma chuan cook up a storm kan thlir ho dawn ani. Spring Avenue Hong Kong chuan restaurant pakhat The 7 ti hi a awma. Chu restaurant a an chef chu Asiam thiam tak ni in a hming chu Skyco ani. Chu restaurant chu kumsom thum zeta upato ani bok. Chef Asiam lai chu TV a pholan turin rampum hmu thei turin atha an lo la a. Spring Avenue a chuan Chef Larber ni to ma se Sky chuan a thiam thil te chu a pholang. Ei tur tui mel tak tak te chu a siama. A chanu uni chu lo langin ani hian chu restaurant a sungtling lut te chu a lo ching fel chin. Sky chuan an nei tur siam te chu a bei uluk chin hle a. Chuti rualin an mani dor tu te kom hlim na hun te po chu a siam pa chin. A customer te chu angai to in mitin mai chu in tuklang takin na ena. Chumi awang chuan dor tu te po an nga pha chin hle. Chu an dor lar chan ber pakhat po ani. Atamzo ka chuan dor tu an nga chin em awangin ang customer te chu an dor a chol tur chuan an intlar anga hial china. Chumini chuan customer hoi hom lo tak nain chu pa chuan The 7 dor tum tu te intlar chu ngai poi mo du lowin alo chia dar. A chunga chuan lutin awa thu thak ka. Sky chuan ei tur alo siam sak du hau lo. Chu pa la chu a thil ti thei zia soin a in soi thei chiama. A chua ma chuan chu pa vek chuan an restaurant te takte chu noi so in a bosin khovel rampuma Asiam thiam ber te zinga mi chu an restaurant epchi a 3-star restaurant a hontura thoktura a som thu te chu aron soi. Iuni chu pa thu soi awang chuan azam chele a. Mase chu pa chu a in soi thei ve satlia angai ta zo. Chuti lai chuan friends a chuan lal le lal nu chuan an fa papiang lom na hun chu an buat saya. Chuta chuan khovel huwa pa Asiam thiam tak chu mi khwal te ei tur siam sak turin an ruai. Chu pa chu Paul an ani. Ani hi Korean mi ni in friends a Asiam zir chuak ani. Paul chuan Asiam dan bik ania. Akal dan ngai ang ngora kal lovin ei tur te chu moi takin a design kwal chin. Ramshang shang Asiam dan te chu chopol kwalin chu chuan ei tur tui tak asiam chuak china. Lalnu hne na chuan artui sen ang tak ma se the hai le coconut chopol ni si chu ape. Chu a Asiam chu namkal phunga bet ni in artui sen ang tak chuan naw piang chu malsom na ani tia entira. A Asiam tui tak le a phena thon thu chuan lalnu chu a hne hle. Polom nan chuan kutan beng ta dur dura. Party na ei turan siam zo chuan assistant mayo nen chuan an restaurant tho mek na hmuna chuan an kera. Restaurant nei tu le a tho pui te chuan lim takin an lo lom. An hlotin na chuan lompui na an lo hlana. Restaurant nei tu te po chuan Paul chu executive chief a kaisa tir tangala. Chu thil na mai lo tak ni in mi zong o ron ani. Ma se midang ho makti na thlin turin Paul chuan chu na chu alo nar. Amale mayo chu Chinese mi sumdong liang tak chuan somin 3-star restaurant hon puya soma. Andu thlan na chu za sakin nuna a chaber chu du sakpuin anin thlata ani. Spring Avenue ve thunga chuan Sky dor changdeu tu chuan anepchi a restaurant hon thu thang chu thudik ani thu Sky chu alo shel ve meka. Sky tan chuan chu thu chu alom rualin alom lo. Anom na colony te takte chu changduang se adu ema. Ma se chu ti rual chuan an colony te takte a chuan restaurant dang a le ani chuan ani restaurant te chu achim hne so don lutuk hian a sia a. Customer an nei tlem to anga in elna po asang khopang. Sky kumsom lek ani lai hian apa chuan kuthlakin musit takin atong kumchin. Chu po Asiam thiam lo wang ringotin. Ni khachu apa chuan lamsia in amahun atana theitop chwa turin apen chwaka. Pa ani na chu a hlip ta myak mai. A chuan lamla chu Sky an noodles bowl khatlek po tuita ka asiam thiam lo na chu ani. Chu ta chang chuan The 7 restaurant nei tu pa chuan a in kolta a. Sky ne na chuan
chukai hnoya a hriat tur poimo angte chu a hrilh ta vek Sky hian apa chu kumsom hnih chuang a hmu tawh lo apa nena inrem le po chu atum buai pe tawh lova Paul chuan Hong Kong athlenga bazara kalin sangha leitur chu azong sangha zwar tu chuan sangha chu pakhat chau alo nei to awangin Sky nena shal chu atuma asiam tuizokin aring ani Paul chuan dor nei tu chu lo hnialin du sakbik anei tur ani lo ati a dor nei tu in sangha alaya a pheltop ma zong chuan in hnial na te naw a chuak kar tamwak lo aliam hnu chuan 3-star restaurant chuan a hon na hun an neya chu restaurant ming chu Stellar ani The 7 restaurant epcha a ombok Lee Group Chairman le mipui mo chen khat chu ron thlengin Paul le Mayo chuan an lo loma anni hi he restaurant a cholma saber turte anni chuti lai chuan 7 restaurant a na thok te chuan karli a discount offer an siam te chu an lo puang zar ve a security guard te chuan dan be an lo tum Paul chuan chu alo hmu a an dora cholte nen chuan an chuak an in hial na boruak aso san tak em awang chuan Mayo chuan tu e siam tu nge thiam jok ti fia turin in elna buat sai chu arota Sky le Paul chuan bazara sangha anin chu pui kha anni ti anin sheve ve a in elna nei chu an pomta ani ani lelna nei tur chu sangha chan thiam joka ani Paul chuan ti masa in sangha ling te chu olsam takin athur chhuaka Sky chuan lo chhun zomin Paul hun man aya rei lo ma a chuan sangha chu moi takin alo chandar mi puite chuan kotan lo ben saka Paul takpo chuan thiam ati hle Lee Group Chairman chu achak zoka puang turati ani a Chairman chuan du sakbik nei lowin achak zok chu rampuma e siam tu inti siak na a puan ani tur thu asoi chupa vek chuan Spring Avenue a building zong te chu ti chiat vek arot thu le siam that atum le thu asoya Sky chu achakani chuan chu athil tum chu asu tur thu asoi bok ma se Paul achakani ero chuan arwa man lok ang chuan akal thungang an colony zong achiat lo nan chuan a thei top a chwa ngai ti asia a Paul chu ariru a ha hle ma se a thei top chwa chu atun lui ve ta tho ni tamwak lo liam chung chuan 7 restaurant ta an mani dor chin tu te chu an phai sot hle a Iuni chuan an sum do na chu atlaran mayang ti ahlaw hle Sky ero chuan chu tiang thil a thlen lo tur thu mang chuan alo hne engang pun dor tu nei tle ma se an thil siam te chu atui ti jok tu an om tho aring ani an nei siam dan te chu mi aya chhajok ni tumwangota an thlak atu lo thu asoi a chan chu an ei siam ngai na jok tu an omarin tlatwang ani Sky chu bazara sangalei turin akala bazara sangha cha zong Stellar restaurant in an leizo vek ani ti asha chuan athin arim hle chumini chu 7 restaurant te tan chuan an chia angmai ani ma se Sky chu in elna a tel tura thlan ani ti an sha chuan an hlimna te chu aron kir le a semi final a chuan Paul nen anin el thwai don ani ti asha ma se nena changtu chuan voi ni lai champion lo ni to chu nena changtura abai angai tur thu an lo soi chu pa chu mountain ko ani Sky chuan apa in ani tum alo hlotlin pui chu mak atile ma se apa chuan tumru na petharin final thlen chu atungru ta hle a chumi zan chuan 7 chu azin na atangin aron ho a Sky chu ama huturin a kau ta ngal reitak anin hmu to lo awang chuan phur takin Sky chu avakala ma se chuta chuan apa le Steven chu avamu mountain chuan afapa chu alarin zo lo cheu thu asoya akal san chu ati swa lo thu asoi bok chu atongkam chu Sky chuan alana hle ma se nati anga lan chu adu hau lo Sky chuan ne na achang lai chu mitnge ya amu tir tur thu asoya asiam tu thatak ni tur hian ama anga manifa te kalsana miswal takni kher angai lo ani ti chu mu tir nge atum thu asoi bok inti siang na ni chu lo thlengin chu in el na tura chuan contestant te chuan an ei tur du ber an siam theidona minute sungkwa hun pek an ni bok Sky chuan
an namdana an lo siam thin danin varak chu asiama Paul ero chuan varak thin chu tuimel takin asiam thung minute som ko chung chuan boruak chu a uap hle a asiam tu te pahnih chuan an asiam chu an be ur sun hle asiam an thiam dunin an hlei so dun hle a ngu nom po an ti hlom hle sky chuan navak loin varak ko chung chu azaya muang changin a chemte chu ala chhuak le a clear tu te chuan hmu nom ti lutukin an lo cleara a varak sa siam chu urin a urna khuna chu a phela a chunga chuan varak sa tuimel em mai hi alo om varak ko chunga chuan thlai song bol chi sang sang te chu a ombuka judge te chuan ei chinin Paul a siam ai ma chuan tui an ti mel zo Paul chuan azawaya bel bomin point somthum par sari a hmu a sky po chuan point somthum pasari tho chu a hmu head judge chuan a chak jok chu puangin Paul chu a thlanga a chan chu a siam a present dan chuan alung adum em ani amoin sky ti dan te tlong ai chuan mit ala zokin a sha a ma se Paul chu ne na chan awanga hlimtur ani te lul nen thil chu a be se angin a thleng tatlat lo manager chuan Paul ne na chuan finala in el turin ama aya mayo a assistant chu teltir atum thu asoya chupa vek chuan media a chuan mipa aya meichia mu an nom jok thu asoya Polan chef Ruber ani na manga adin hun hum him atum lai chuan mayo chuan lo phat sanin Polan thil altem chin konga te chuan har sadna ani thu alo soya thaliam ta chung zonga a notebooka a recipe zia manga ei asiam thin tu te chu soin chu notebooka a thil zia tel lawa engma ati theilo thu te chu aron soya mayo bok chuan Paul chian ni chu adu ngai lo thu soin a thil ti zong zong chu chef ani na tur konga ama ale pel nan chau ani thu a soibok phatsan ani awanga rilruna takin Paul chu restaurant atang chuan voi khatma hoilet le to ngai lo turin a chhuak ta ani chumi zan chuan sky chuan Paul ruilai chu aba mu a in el an ni ti thenghilin an nun hlui chanchin te chu an soidun Paul chuan apa chu asiam thiam tak ani thu asoya a thi dona adu thu sam chu ama angchi a Paul ron thanlen chu ani thu asoibok sky po chuan mountain ne na pa fa an ni zia te chu anin kara thil thang te chu a shel fai ta veka chu in biak na an nei zo nu chuan an pahnih chuan inza ton na nei tharin zubur te chuan mountain a lem intar chu an vom an chia an lo mol mol boka Paul chuan in elna chu topsan mai alatum lo Stellar restaurant IOA atel thei to lo awang chuan mimal anga tel chu atuma sky chu semifinal a chuan an pahnih a ti dun puya som chuti lai mek chuan Stellar restaurant manager chu 7 restaurant a akala 7 ne na chuan an restaurant te chu Lee group ne na shal turin aloti chuti lai chuan Paul le sky chu an ron thlenga an partnership te chu an ron soi Paul chuan manager ne na chuan in elna an ne a changtu ani awangin in elna a chuan ala tel thei thu asoya in elna neile ani ma chuan Paul le sky chuan asiam chu an pahnin an zir dun an asiam te chu in e saktonin manlai asiam dan le tunlai asiam dan cho pol dan kong thatak chu an mu chhuaka semifinal chu ron thlengin heta hne na changtu te chuan champion lai mek mountain ko chu an elbok don ani in elna chu chanin sky le Paul chuan an thiam thil te chu an bel boma ramshang shanga asiam thiam tak tak mi pali te chu an elpui mek ani engtin tin emo Lee group chuan mayo chu in elna a chuan an lo tel tir ve boka mayo chuan chumdang zong ain a asiam chu a uluk Paul hne na chuan ama ain a chhajok ani ti lantir chu atum ur sun hle a tui kep tui mel tak chu siamin just che chuan an fak sak hle ma se eitura an chhop sak meu chuan chu a eitur siam chuan just telung chu adum talo hle a siam chu anaran mama in an sha a chuti lai chuan sky le Paul chuan eitur tui mel em mai siamin sky thil tem theina te chu mangchang kain a alto kem ti te chu ani in alo enfia a Paul ero chuan
ei tur tui nai le moi taka alan chhuat theina tur chuan alo chei moi thung an pahnih chuan namdan an lo in hlan chhawn to dana an ei siam ang chu an siama a design ero tunlai takin an siam thung just chuan ei tur an siam chu an fak sak hle a atopa chuan in elna chu chakpuin finale chu an thlengta ani mi zong in an lompui lai chuan Paul chuan mayo chu avamela noilam bi in alo hoi chuak thangam manglo phatsan tu ani awang le thiamjok ani ti lantir atumna konga a hlo cham awang chuan a zak hle a final round a chuan an pahni zinga pakhat chau chuan mountain chu a el theidon ani Paul chuan thil tui zong a thlar shan thiam lo awang chuan chu in elna a tel tur chuan a tling tok lo anga a in ngaya mimal takin sky chuan apa chu machon adu ani ti po chu a shebok chumi awang chuan sky chu in elna tel jok turin a shila in elnia chuan sky chu apa nen anin machon taran mai chu in elna chuan an du chhum turin an ti a darkar khathun an pe bok pa fa te chuan in elna chan ani ma chuan chongkam khat po anin shil ton lo mountain chuan ei chu asiam chan mol mola ma se sky chu angai to na te chuan ati buai mountain an a thlau thlak dan te le a chen om hnai mi te ta na an poimo ja te chu angai to chhuaka angai to na aron kir the nan mountain chuan a fapa chu tuin avathe chu a thil ti chuan sky chu angai to na pa ngaya ron kai harin manho takin changphut chu anwai ta ngala mountain chuan chini mangin tlangkang tui ang tak chu asiama achunga pangpar ada bok sky e siam chu anaran hle a chuti rwalin amimal thil le bok noodle siamin chu apa in a thlau thlak ma chia asiam ang chia kha ani just te chuan mountain e siam chu e chinin tui an ti hle a ma se sky chuan just te hne na chuan a e siam chu a peta haulo chu aya chuan a noodle siam te chu apa hne na avape a mountain chuan noodles chu ein chu chuan afapa thil soidu te chu a sha thiam tira aril ru chu a khoi hle atopa chuan afapa thiam thil te chu angai tha thei ta bik lo chu in elna a an result chu soichan fak thei ani lo a chan chu judge te chuan sky e siam chu an tem chin mya lo wang ani 7 restaurant kota chuan Chinese New Year lomin mipui te chu an pung khoma sky le Paul e siam te chu chhungkwa angin tuiti takin an ei